Tun tuma kan thlir ho leh tur chu hei tunlaiin raltlan chungchang kan sawi nasa khawp mai a, social media hrang hrangah te leh youtube lamah te pawh kan hmu a, tichuan Pu Vanlalsailoa hial te tikhanin thahnem ngaihna avangin a rawn tawng chhuak a, tichuanin Zozun kan timi kha mite kha tikhanin a rawn au chhuak a. Tichuan tunah hian Pu Mamuna hianin Pu Hriata Chhangte kawmna hemi raltlan chungchangah hianin thil pawimawh tak tak sawipui a tum a, kawmna a nei dawn a. Tichuan a bul tanga a tawp thleng en kan tum anga thil pawimawh tak tak an sawi dawn avangin chik deuhin kan thlir anga, umm engpawh ni se kan en tan nghal ang. Awle, thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tun tumah chuan hei kan thupuia kan hmuh ang hianin eh media war a thleng a, tlai chuanin Burma lam unaute leh Mizo unau Mizoram Zofate buaina a awm a, a thenin video an rawn siam a, helamin an han react leh a, tiang chuanin enge ni a document nen lama a hriat zauna chutiang chu han buatsaih la ka ti a, tin keini channel teng te pawh eh subscriber te nen tiang khanin Burma lam hi kan tanpui nasa ve tawh viau mai a, charity concert te, charity discussion te kan ti a, tlai chuanin vawi tam tak khi lam min request na teng te pawn kan lo ti tawh a, tlai chuanin he buaina hi sawi ngam tur kan niin kan hria tin Pu Hriata Chhangte kan sawm leh a, ani hianin ih ram leh hnam vei em em a ni a, kan sawm leh a, chuan sawi zauna te kan nei leh dawn a ni, a chungah pawh kan lawm tak zet a. Tichuanin thupuiah lut hawl ta ila, e tun tuma kan buaina vel te media a vei ral a, khi lam in video an siam a, Pu Vanlalsai lo teng te pawh an han tawng chhuak a tiang kha a ni a. Enge i lo thlir dan, i lo react dan kha a hmasa berin ka hre chak a, a ka pu hriat a sawm ang. Ka lo hmuh dan chuan maw Sailova khanin raltlan te unau deuhin duhsak deuhin thil awmzia a hrilh ve a. Marawh chu nge ni kan tih ang lehlam pang kha rin ai takin an lo pawr ve si a, mual deuh deuh khan lo tam ve tho a, an ngaihtuah ang level khan an rawn react ve ta chiam a, chu chu Mizo hi fiamthu duh deuh mai kan ni a, kan thinlungin ka inhaw tak tak pawh niin ka la hre chiah lo va, amaherawh chu khatianga ti duh an awm chuan ok an fiamthu level hian i bei let ve ang aw an ti deuh mai chauh a ka la ngai a, amaherawh chu he thil ei hi i kan rilru a lo intuh tawh sa. a lo puak niin an lang a maw? Chuvangin Vanlalsailovana a rawn sawi kha duhsak leh hmangaih deuhin a sawi a, tunge kha pakhat rawn react ve chiam pa kha? Zo Zozun, Zozun. Zo Zonun ami kha? Zozun. Zozun, Zozun nge Zozun kha pa khan a rawn react ta rawn over a, Sailova thusawi a react tak kha chuan a la cool a, tikhan a ti chho a ti chho a, a thinrim chho ve tawlh tawlh ding ka hria. Chuvangin a tak takah chuan an level kha a reaction level a kha hniam a, chu taka lak tih pawh a ni chiah lo a, marawh chu chutih rual chuan i enge ni kan tih ang khami kha khami na rawn tih lana chu Mizo leh kan unaute Burma atanga rawn ral tlan inkarah hian tension nge ni volcano lir hnim maw tlangkang tur lo inmung reng kha lo awm a ni tih kha hriat a ni ka ti a ni. Chuvangin fimkhur nan kan inah pawh Pathian ropui nan kan ram leh hnam tan kan tih tih kan tum dawn nia. Zozun hi chu hemi youtube platform bik angah hian platform han ti mai la aw, hemi ama channel bikah hianin a rawn show off dan hi an tawng an tawng a, an ti tin ti ti a, a tawng rei tel tel a, a awki hi sang tel tel mai hian ka hria, amah leh amah hi a in ti thinrim chawp nge ka hre lem lo a, khatiang khan ka hmuh ve dan zawk a nih chu. Awle, a lawmawm e. Chuanin zawhna kan kal zel ang a, a hmasa berin hetiang lo lam deuh hlek e kan unau Burma lampang te chuan zalena an sual an sual rei ta khawp mai a, hei hi a hlawh a hlawhtling tep tawh in i ring em eng ei thlir dan lai te kha. A hlawhtling ka ring lutuk lo a kei chuanin tin lo hlawhtling pawh ni se Chin Chin state kha chu independent a ni dawn lo hrim hrim a, an sawi lar ve ber tuna enge ni kan tih ang. NUG an tih ho, sipai laka hel ho pawn an tum ber a chu enge kan tih ang Federal Government an tia USA te anga United States of Myanmar ang deuh kal ve an beisei ning ka hria. Marawh thil pakhat ka sawi duh chu Zo hnahthlak ang chuan chu chi ho an ni emaw sipai an ni emaw Burmese Bamar an tia ni chu maw Bamar ho hnuaia awm tur tho tho an nia. Chuvangin engtia reng nge kal ang tih hi hriat a har a tin a hlauhawm lai ber keimahni Zo hnahthlak bikah chuan Zo hnahthlak chi hrang hrang te an indo buai thin lai ah hianin i beiseina a ti sang lo khawp mai. Engpawh ni sela. Thlamuanna peace awm vat se ka duhsak pui khawp mai. Khalai te kha chutiangin a rang ang thla khat a kum khat a tunah entir nan an buai tir pawh khan kum hnih chhungin nikum August maw nikum August chhung khan kan inthlang an ti a mahse inthlan nan hun nge ni boruakin a zir lo an ti an postpone leh mai a chuvangin sipai khan an duh thal a an rah ve tak tak hma chu inthlan a awm vat ka ring lo kei chuan an khawngaihthlak leh lutuk mai ka ti. Umm a nih chu. Nia, tun hnai kan buaina hi chu media hi chak tawh em em mai a, YouTube lamah tiang khan an ti a, keini pawh hianin sawi tur tam tak hi kan hria, khi lam chak lohna te, ih chakna te, ih in unauna hi kan duh em em a chuvang chuanin kan ban ban kan phar a ni tih te pawh kha min hriatpui kha kan duh hmasa a, lai chuanin sawi sual te pawh thil hi a awl viau a, zainah ih eng eng emaw. Umm kan hriat tur pawimawh ang chi te kha han ti ta ila kan ti a. Chuanin raltlan kan nei a, tlai chuanin i sawi a tam a. Voter ID leh Aadhaar card i lo vel te hetiang neih theihna dan hi an nei em? Nei thei turin enge ngai tih te tuna kan buaina chungchangah hianin hei hi min han sawi zau sak phawt mai teh. Tuna i sawi kha kan buaina rawn chhuahna tirna a ni ta a ni. Chuan kan hriat tur chu Facebook ah te pawh ka rawn ziah tawh kha. Kan bo kan Burma unau te hi raltlan ti la raltlan chuan eng nge huam ka hrethiam chiah lo va. Then chuan refugee te kan tia refugee pawh an ni lo a ni maw. Refugee pawh an ni lo va an ram buai avangin an India rama rawn lut ru ni ta a ni. Chuan India hian refugee angin a pawm lo va. India ina refugee anga pawm chu Tibetan ho China in a beih thut avanga Tibetan ho 1962 vel tang daih tawh te chuan Tamil ho a pawm a, chuti ti lo ah chuanin Chakma ho hetah Kaptai dam tih vel avanga rawn tlan chhuak kha refugee a pawm a, tunah hian Burma Burma unau te ho hi raltlan ah a pawm lo hrim hrim a ni. Chuvangin technically legally chuan dan atang chuan illegal immigrant an ni ta a ni. Maw? Illegal immigrant an nia, illegal immigrant chu tute nge kan tih chuan phalna Dan anga rawn lut lo, India ram rawn lut lo a ni ta a ni. Chuvangin tuna i sawi ang chi, tuna i sawi ang chi enge kan tih ang i ID tih te, voter ID tih te, pan card tih te, Aadhaar tih ang chi kha an nei thiang lo hrim hrim pakhatna. Tunah ka sawi fo thin a, Zaitea chhangte awm a Tahan a, a chhangte a Mizo zawng chuan kan cousin a ni. Marawh chu Zaite chu Burma mi a nih avangin Mizoram, India ramah chuan foreigner a ni tlat mai ni. Thisen ah khan inzawm hnai em em pawh ni la, in cousin pawh ni la, Zaite chu foreigner a ni tlat a. Chutiang bawkin kei pawh Burma ah chuan foreigner ka ni ta a ni. Tin Mahmuan, mi mipuiin a kan hriatthiam theih nan maw? Thil pakhat tuna mi kha i sawi a kha a hlauh a ngai ni, a thei lo lutuk zia kan sawi lawk ang maw? India ram khua leh tui nihna Indian citizen ni tur hian process hrang hrang a awm ta a ni. Indian citizen nih dan ka sawi phawt ang a, chutah chuan kan kan Burma unaute khawiah nge kan fit luh ve ang tih kha kan sawi dawn a ni. Pakhatna chuan by birth in i nu leh i pa kha India citizen an nia, India ram i pian khan Indian citizen i ni ve nghal. Pahnihna chuan by descent an tia, i foreign ah pawh lo piang ta la, chunah i nu leh pa te kha Burma ramah sumdawng emaw office hnathawk an kal avangin i lo piang ve ta a, mahse Indian khua leh tui ni avangin Burma pawh a piang la, India khua leh tui ni ta a ni. Chuan by registration an ti leh a, by registration ah chuan foreigner tu pawhin i India rama Indian khua leh tui nupui pasala a nei emaw chuan Indian citizen an ni thei ta a ni. Chu chu by registration a ni a, chu chu nupui pasal in nei emaw an fate thleng pawn in ti ta. Tunah chuan chu bak awm leh chu naturalization an ti ta a ni. Naturalization chuanin a tum bera chu India rama an awm rei tawh avanga India rama an awm rei tawh avanga khua leh tui nih an dilna kha awm ve ta a ni. Tah chuan kan unaute ho Burma rama kan unaute Mela zo hnahthlak ho te kha India ramah an rawn luhin chuan by birth by birth in kan unaute Indian citizen ni thei lova by descent thlah tur an ni thei lova registration pawn a thei loh khawp ania entirna Burma khua leh tui kha India ramah dik takin rawn lut sela tourist angin emaw chutah Mizo mipa kha rawn ngaizawng sela inneih ta sela Mizo mipa a pasala kha Indian a nih avangin an fate thlengin leh amah Burmese nu pawh kha Kawl nu Zohnahthlak helai Falam tih vel Tidim tih vel ami kha a Indian ve thei dawn chu pawh chu dil dil thlap a ngai ta. Chuan naturalization kan tih lai taka kha. India ramah kum 11 an awm tawh hnuin maw India ramah kum 11 an tawh hnuin Indian citizen nen dil thei ta a ni. Example kan sawi duh chu mahni deuh lawk khan nu pakhat a lo kal a ni. Burma Burma chhuak Burma piang a nia an pa an pa nen Burma atangin a rawn chhuk thla a Mizoramah Mizo dik tak a nei a Indian Indian citizen dik tak a nei a amaherawhchu a fate ho kha an awmna veng Local Council khan vote voter nge voter ID buaipui khan duh ta tlat bik lo a ni. Chu chu mi rawn rawn a pu hriat hei hi kum 11 chin India ram awm tawh ten an dil thei an ti si a eng nge ni awmzia ti ta a ni. Chu nu chu kum 30 vel Mizoram ah awm tawh a ni India ramah. Amaherawhchu a rawn luh kha a lut ru ni tlat mai a ni. Visa nen document fel fai tak nen working permit emaw nei lo khan a rawn hawi zek zek a, Zokhawthar ah rawn chhuk thla a, a changin a zin chho a rawn lut leh thin a, khami kha a rawn luh kha record a nih loh chuan kum 30 chhung kha dan lovin India ramah a lo awm tawh daih zawk tihna a ni. Illegal immigrant a ni zawk ta a. India rama Mizoram an awm rei chhungah kha proper visa emaw permit nen a rawn luh chauh ni ta a ni. Chuvangin tuna kan zawhna i rawn zawhna kha Eng dan mahin voter ID nei thei lo. Kan hriat tur chu India khua leh tui nihna test na tha ber chu voter ID ah a ni. Pan card kan tih te hi chu India rama sumdawngin an nei ngai. Kan hriatthiam ka ring a, tuna Pu Hriatan a rawn sawi kha kan hrethiam em? Foreign atangin India ramah visa nen kal phalna a nei thlap anga India ramah a rawn lut ta a ni. Tichuanin India rama a rawn luh pawh khanin hetah kan hotuten Central lam atangin an lo hriatpui dawn, an lo record dawn a ni. Tichuanin khami foreign atanga phalna a neih hnua India rama rawn luh khanin kum eng emaw zat a lo awm ta a ni, a lo awm rei tawh a ni. Kum sawm te, kum 15 ti chhuah velah a lo awm ta. Khatah khanin citizenship, India khua leh tui nihna kha hetah foreign atanga dan dik thlapa phalna nena rawn lut a nih vang khanin India khua leh tui nihna nih theihna dan kha a dil thei a ni ding a dil thiang a ni. Chuti ni lova foreign atanga a rawn kal khanin permit engmah a nei lo, visa pawh a nei chuang lo, rawn kal tawp ang chi kha chu eng dan mahin citizenship India khua leh tui nihna kha a nei thei lo a ni. Chuvang reng chuan tuna kan Burma raltlan te pawh hi India in a pawmpui lo, raltlan tiin a pawmpui lo a ni. Chuan Aadhar card tih te pawh India rama foreigner te pawn Indian India ram Aadhar card an nei thei ta a ni. Aadhar card nei tur chuan kum khatah thlariat vel India ram ei awm chuan i dil thei ta a ni. Chuvangin Aadhar card leh Pan card hi Indian citizen nihna test na a ni lo va, India citizen nihna test na ber chu voter ID a ni ta a ni. Chumi voter ID taka chu Central government ina an rawn buaipui vak loh a ni hlauh mai ni. Chuvangin tun hma Chakma ho Bangladesh atanga rawn lut an pung hlui hlui kan tih pawh kha an unau ten thiam takin voter ID nei tir thin a ni. Voter ID nei nei tur chuan official ten pawimawh ta a ni. Nge ni kan tih ang hei BLO kan tih ang chi te leh district ah DC, District Election Officer te kan pawimawh ta a ni. Tah tak chuan Burma mi ho dan dik lova rawn lut khan engvang mahin voter ID nei thiang lo va, tin a nihna takah chuan illegal a dan lova rawn luh a nih avangin India ramah pan card pawh nei thiang lo va, chuan Aadhaar card pawh nei thiang lo. Chiang em? Umm chiang e. A ngaihnawm a, tin hriat tur a lo tam khawp mai a. E lai chuanin tuna kan kal danah sorkar ina thil a relbawl danah hian e tunah hianin a duh duhin han siam ta mai chutiang te sawi tur a awm em? Nge tuna kan kal danah hian kan strict tawk lo e na lai te a awm em? Ka sawi ang khan Aadhaar card dil dawn emaw PAN card dil dawn khan local address a ngai a ni. Local address te, birth certificate te kha a lema kan siam sak a nih ngawt loh chuan an nei ngawt thei tlat lo. Bank account pawh an hawng ve ngawt thei lo. Ram lei chu sawi loh maw, in lei chu sawi loh. Chuvangin transaction a ti thei lo a, kan Burma unau te aiawhin local ah venga mi maw tlema ngaihtuah thui lo ho khanin an anmahni enge ni local council emaw anmahni hming khan an nei a nih a rinawm. A nih loh chuan strict taka kal chuan India khua leh tui ni lo tan chuan i voter ID nei thei lo a, local address an a nei thei lo bawk. Kan hre tlang ang chi tiraw, tuna rawn sawi kha a chiang khawp mai. Tuna raltlan te ho ina Mizoram chhung an rawn kal dan hi maw, an rawn luh dan hi, Burma atanga rawn luh dan hi i kan lo kuang kuah a, i kan lo buaipui a ni mai a. Amaherawhchu. Sumdawn pawh a thei lo, eng tih mah a thei lo a nih chu. A rawn kal a, a rawn kal tawp a ni mai a. Tichuan kan lo buaipui a, an awmna tur te pawh ih kan lo ih buatsaih a tikhan a ni mai a. An awmna turah awm se tih kha a ni mai a. Ih mi tam takin chuti kha ti kan tih te pawh kha hei tunah ih Pu Hriata Changtein a rawn sawifiah danah khanin eng tih mah kha a theih lo a nih chu. In hmun te, in te pawh engmah an sa thiang lo, engmah ih thil nihna heta anmahni ih changtlun an duhna Anmahni na pawimawh an tih ve na ringawt kha engmah kha a nei thiang lo tihna a nih chu. Tin local address i nei lo a, bus birth certificate te i nei lo phei chuan voter ID nei thei lo hrim hrim. Chuvangin voter ID ngaihna thilah chuan Burma ho kan unaute an lo lang a nih chuan puitu kan awm tihna a ni Mizoram chhungah. Chuvangin a zawng zawngah tunah pawh drugs te kha hian sawi chho vang a khinah. Drugs an tihna kawngah pawh hian Burma atanga rawn la luttute hian Mizoram chhungah thawhpui an nei ve zel ta a ni. Chuan Burma ho ngawr ngawr kha an dem theih loh laiin Mizorama lo sponsor tu, lo buaipuitu vel, lo lo kawhhmutu kha kan awm ve thin a, chu chu kan ngaihtuah chian a ngai. A dik reng mai. Aw le, laiin zawhna awm a kan ti lang lawk ang. Ration card an nei thei em a rawn tia lai kha chhan sak. Aw chulai chulai tak kha nakinah kha kha pawimawh dawn lutuk a. Ration ration card chu ka sawi ang khan India ramah an rawn lut a, India khua leh tui ni lo mahsela India ramah normal resident of India an tih India rama thlariat tal thla 12 thlariat tal an neih khan i an dil ve thei ta a ni. An dil anga India rama awm kha marawh chutah chuan harsa harsa leh tur lai taka chu India ramah khan engtin nge an rawn luh? India ramah khan engmah i visa emaw working permit emaw Eng nge nei student visa emaw tourist visa emaw nei lovin i ration card kha nei ngawt thei tlat lo, foreigner in ration card a nei thei thei tlat lo. Umm awle chiang viau ve. Chuanin chutah chuanin India dan chu lo khirh ta hle mai a, India dan a khirh tih a chiang ta a. Lai chuanin unau unau kan nihna ah engtiang chin hi nge nangin i ngeih dan hei hi eng ang chin nge seng lut ila tih rilru teng te pawh kha i lo nei mai thei. A tira ka sawi dan deuh hlek khan Zaite Chhangte chu ka cousin a nia thisen ah. Mahse foreigner a ni tlat mai ni. Kei pawh chutiang bawk chuan Burma, Myanmar ah foreigner ka ni ta a ni. Engtin nge kan pawm ang tih lai tak erawh hi chu tunah pawh tun boruak ah hian kan sawi chhuah duh chu. A tak takah chuan Mizo te hi, Mizoram Mizo te hi kan thik thu chhe lo em em mai ni. Eng nge ni a, Lai mi nge, Zo mi nge tih lampangah kan buai vak lo. An title kha Singson emaw, Manga a ni emaw, Paua a ni emaw lampangah pawh kan buai vak lo. Tha deuha an awm ve a, Mizo tawng an thiam ve a, kan zingah an tal ve chuan kan chei Mizo mai ni. Chuan a ti hreuh hreuh a ti hreuh hreuh a, ka pu keini hi hei kan rawn lut a, min pui ve deuh ngai din ti khan kan khawngaih khawngaihna nen khan kan lo buaipui thin ding a lang a ni. Chuvangin vawiina buaina rawn chhuahna chhan ber zawk hi chu kan mikhualte kha an thlenna in maw an an inngahna ram mipui hisapin an awm lo avang khan a ni em em tawh lo ve a, an harh thawt thawt lutuk, an polite lo lutuk bawk si tiin kan rilrunna ta a ni. A nih lovah chuan i Mizo te ka sawi fo thin a, American ang deuh hlek kan ni a maw? America ram pawh khuan khawi hnam ngei ni, khawi ram atanga rawn kal nge, khawi continent nge, black nge, white nge, nge ni, chinki lampang pawh engah mah an ngai lo. An inti American a, America tana American ho ang taka an awm ve chuan an pawm mai. Chutiang deuh hlek chuan Mizo pawh hi American rilru kan pu ni. Kan kan zim miah lo a ni. Tin, kan sawi fo thin angin kan sports thei te, kan musician thiam ho te pawh a tak takah chuan Burma atang rawn tla tun hnai rawn tla thla te pawh an an tam alawm. Kan thik lutuk lo. Amaherawhchu over deuh hlek an lo chet khan leh keimahni zawk Mizorama Mizo te rap hrual zawng anga rawn awm khan kan ngaihdan ni bik ta lo ni. Chuvangin a paper leh a document zawnga kal chuan maw mah mah ta hian kan kena pawh ka sawi tho ang a. Kan kan sawi duh lai chu kan Burma unau te ho hi passport nei hmanga visa nei thlapa an rawn lut a nih loh chuan refugee pawh an ni pha lova illegal immigrant an nia dan lo a rawn lut. Chung ho chu kan hre lo mai thei a, vawiinah te pawh police lampang te kan phone a, police chami CID tlangah sawn CID tlangah sawn maw Foreigners Registration Office a awm ve a ni. Chu chu Foreigners Regional Registration Office an tia, FRO, FRRO maw FRO maw te an ti mai a. Chumi chu Senior SP in a ho va, chutah chuan foreigner an nih anga rawn lut reng reng ho kha ILP a ni emaw RAP a ni emaw rawn lut ho kha in report a ngai. Chuvangin Munga kha Tidim khua atanga rawn chhuk thlak khan tun hma kan sawi thin an hawi zek zek an hawi zek zek a, Zokhawthara sumo an chuang a, tukah chhinga veng an chun thleng ta a. Chuan an duh thalin an awm a, Mizo tawng an thiam phei chuan keinin engah mah kan lo ngai leh tawh si lo va. Khatah khan Khapa Munga maw Burma kan unaute rawn lut khan an tih tur takah chuan visa, India ram atanga visa hmu lovin an lut thei lo. Tin, India rama visa hmu a rawn lut a nih pawn hemi Foreigners Registration Office, SP Office, nge nei Senior SP CID ah chuan an in report tur a ni ta a ni. Chuan an awm chho an awm chho vang a, an han haw leh thin anga duh leh an han awm leh thin anga chuan kum khatah thariat tal India ramah permit nen document fel tak nen an awm hnuah an duh chuan India citizen nihna kha an dil ve thei ta a ni. Chu chu kum 11 an awm tawh hnuah. Mahse tuna rawn lut ruh ho hi chu eng anga rei pawh awm sela dan loin illegal immigrant in an lo awm ve reng tihna a ni. Chuvangin Burma mi ho kan unaute Indian citizen a kan siam duh a, Aadhaar card emaw ration card emaw khatiang ang voter ID te nei thei tura kan duh a nih chuan kha dan kha kan zawm a ngai ta a ni. Foreigners Act kha maw? Mahse kan zawm si lo thin ta a ni. Nichina Pu Hriatana rawn sawi kha a dik ka ti viau mai a, ih a dik ka ti viau mai a han ti ila, a taka zuk hmuh em em chu ka nei lem lo va, amaherawhchu a rawn sawi takah khanin ih visa tih vel khatiang phalna ang kha khatianga ih rawn kal ih khatiang kenga rawn kal ni lem lovin lo a lo kal mawl tawp ta khitah Zokhawthara tih kha maw khata ran khan hetah Aizawlah a khawimaw berah hian a rawn inbeng bel ta a rawn thleng ta tichuanin a rawn thlen atang khanin thla engemaw zat kum engemaw zat kha rei tak a awm ta a ni. Khata ran khanin Mizo tawng te hetama kan lo thluk ang zawng zawng kha engkim lo thiam vek tawh si a, tiang kan phek en ta a ni. Tichuan hun an kal chho zel a, sumdawnna kawnga pawimawh pakhat chu bank account hi a ni tlat mai a bawk a na. Tikhan bank account te pawh a lo siam thei a, khatiang a siam theihna dan kha engmah kha a awm lo a nih chu. A dan pangngai chuan maw mahse a siam thei tlat mai a ni. Khatianga inphek en kha Mizoramah hianin kan tam viau ka ring. Tah chuan a tak takah chuan nang leh kei hi min ti thinrim ta sela, a maw ngaihdan ni lo ta sela, hei an phone number chu maw Aizawl phone number 0389 2333 982 2333 982 ah hian report zeuh khan an man der. Phone number pawh rawn sawi chiang kel kawl khawp mai, rawn chhiar thlap mai a. Chuvangin an dinhmun takah chuan kan sual lo em zawk a, kan man tir duh lo mai mai zawk. Kan fel em a ni Mizo hi chu maw? Man thei reng an ni. Chuvangin dan dik lo a rawn lut man thei reng ni bawk si kha an pawr viau kha an mawl vang mai mai ni ka ti a ni. A dik chiah. An sual vang pawh la ni pha lo mai thei an mawl vang a ni zawk. Mawl vang, mawl vang. Chuvangin an dinhmun dik tak an proper place te kha an hriat ve mai. Aw awle a lawm awm e. Chuanin nia kan han sawi a, e tuna mi ral tlan hrim hrim a kha Burma lampang kha kawk em em bik lo va, a chhan chu Manipur lam teng te tin Assam lam atang ten Bangladesh atang te pawn a ni mai thei a, kha kha a huam tel thei a ni thenkhat kha chu tih kha kan han sawi ni sela. Tichuan nia. Chuan Mamuan lawkin a khalai khan zawhna awm a maw helai hian hei vawiin chu ka handset leh Ka desktop atang ka enkawp ve ve ta, zawn hei zawn hei chhan duhawm tak tak te a awm hlawm a. Kan sawi duh chu Zohnahthlak Manipur atanga rawn kal leh Zohnahthlak Myanmar atang kal khan dang a ni aw. Myanmar atanga rawn kal chu Burma atanga kan unau rawn kal chu foreigner an nia. Manipur atanga kan unau te Churachandpur emaw khawi emaw Gangkokpi tih vel atanga rawn kal ho kha chu Indian citizen, Indian tribal an ni ve tlat. Chu chu a dang daih aw. India ram chhung a ni tlat kha a zir. Chuvangin Manipur kan unaute leh Myanmar atang kan unaute hi India danah hnuai hnuaiah chuan an dinhmun a inthlau lutuk. Manipur ho chu Indian citizen an nia kan unaute. Kan unaute Burma ho chu foreigner an ni tih kha kan hriat a pawimawh. A dik reng. Chuvangin han inthik chi a ni lo hrim hrim. Indian citizen a nih chuan entir nan Churachandpur-ah khian mi pakhat a awm a lo for example a lo ti ta ila. Ram a buai em a, buai chho dawn a hria a, a fate zirna a ngai pawimawh si a, chuvangin Mizoramah kan awmpui teng a tia rawn kal ang a, Lengpuiah, Chhinga vengah, Kulikawnah khawiah pawh a awm ve thei, Indian citizen a nih tlat avangin. A hma erawh chu Burma mi rawn lut, foreigner rawn lut a kha chu a tight nghal em em mai a ni tih kha kan hriat a pawimawh. Awle, chuan ka ziah kan duh zeuh chu tunah Assam-ah te pawh Bangladeshi an pem lut nasa a. Lai chuanin Mizoram ramri te pawh min rawn nawk thin ta a. Chutiang deuh chuanin kan Chief Minister pawh khanin eng nge ni kan sorkar ruahmannaah khanin ramri lama indah teng te pawh kha Manipur lam nge ni a, kha lam kha chu nge Burma lam ka chiang chiah ta lo va. Chutiang te pawh chu sawi a awm a, ramri a indah teng te pawh kha. Tin, ration card a inseng luh teng te pawh kha CM khan a sawi nual a. Chu chu eng emaw chen Mizo in unauna kawngah khanin eng emaw chen chu lo thun ila Chakma pawh an inthun lut teuh teuh a, laiah khanin in unauna kha lo kal ve sut tih rilru ang reng kha chu an nei an ni tan pawn ngaihthlak kha a hrehawm mai thei a, khalai kha eng nge ngaihdan? Dik khawp mai. Chulai chulai chu nia ka sawi chu maw? Kan Chief Minister ka awm tak kan ti veng a Pu Duhawma IPS te pawh a ni tawh a, MP te pawh a ni tawh a. Pu Duhawma leh a hote kan state sorkar hian citizenship hi state subject a ni lo a ni. State ngaihtuah chi ni lo ni tih hi an chiang thei tlat lo. Tunah hian awmzia chu school ah te admission pek tur a free in maw chuan kan ti ang ration card te pawh te a sui mawi a, illegal immigrant kha school ah admit thei lo ration card a pek thei lo. Amaherawh chu inhriatthiam na nachina kan sawi zawk ang khan Chakma ho Bangladesh atanga rawn kal a tlabung bawr vela an chhungten official ho an be thiam a ration card an lo neihpui ang chi erawh kha chu kan sawi thei lo kha kha chu illegal practice a ni ve tho a. Amaherawh chu Chief Minister level in Assembly House ah emaw public platform ah illegal immigrant foreigner dan lo anga rawn lut an rawn luh avang ringawt pawh criminal ni tawh ho kha Mizo an ni a Hualngo hnam an ni a Chhangte Lusei an nih avang ringawt khan dan lovin a ti thei lo. Hei taka hi tuna kan hriat tur chu internet social media chak tawh ropui a kan Chief Minister pawh USA zu kal a Zoland a tih a sawi a. Hetah national media in a rawn zim nghal hak a, a chhan a chu Pu Lalduama hian a hrethiam tho in ka ring a, a Mizo ve lutuk a, a lo hmanhmawh ve lutuk a, kan unaute khawngaih ve lutuk a nih pawhin Chief Minister level sawi chi ni lo ni chu. Kha kha dan lo anga tih kha tuna entir nan ka sawi mai mai a, ngawr lawk in an hriat mai na kan ti lai lawk. Thui lutuk lo ila lai kha chu. Lawk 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 in hemi Citizenship kan tih hi maw? Citizenship kan tih hi entry number 17 of Union List a ni ta a ni. Union List kan tih ho reng reng chu Central subject, Parliament a sawi chi vek a ni ta a ni. State sorkar in thuneihna a nei bo lo. Chuvangin tunah khan lo ngaihdam leh ngaihdam lova kha official in an sawi thiang lo ka ti a ni chu. Heta in unau aw inhriatthiamna kha kan lo ti ru a nih pawhin Chakma ho in an unau ten lo ti ru anga ti rukna chang kan hre ve nih chuan a tha a tha a tha ve reng. Nakinah voter ID te engtin maw ni an nei thei a nei se pawi kan ti lo a nih chuan ok voter ID a neih chuan Indian citizenship a ni Indian citizen a ni tih kha chiang ta a ni. Amaherawh chu Chief Minister emaw Assembly level a khatiang kha sawi kuk kuk chi lo. Purview pawn a ni tih kha ka hre duh lawk a maw Mamuan. Chuvangin chuvangin i sorkar anga maw a Tih chin lo hmahni lawk a ni min piah lawk a chin ral tlan ho kan tih eng nge illegal immigrants ho CM office ah an committee pui an in neih tir tur memorandum an ziak te kha central sorkar hian rawn sawi buai lo mi ka ti. Hrethiam em? Fimkhur a ngai kha lai kha in a in tih theihna vak chi lo official a tlang tlang zar chi ni vak lo. Kan la sawi leh tur te pawh ni tho ang a. A tih tur a ti leh ang chu. Nia a pawhin a lo kal phawt ila ka tia. Aw, tunah raltlan sumdawnna chungchangah lut tawh ila, sumdawnna chungchangah hian an nei si a, mi thenkhat phei chu an nei si a, tin ih dawr te pawh an ngam huai lutuk a chu tih te a awm ta. Hemi chungchangah hianin sumdawnna chungchangah hian enge han comment tur i nei em? Tuna tuna an rawn luh ang chi, Zokhawthar emaw dan dik lo an rawn luh chuan sumdawng thei lo hrim hrim. Duh duh hun a man a thawn haw tur. A man na hi kan sawi lawk anga kan raltlan unau ten an hriat ve hrim hrim atan illegal illegal immigrant man na chu maw kum hne atanga kum riat zel tan thei nia chuan cheng nuai thum thleng chawi thei ni bawk a chuan document lem kha tina VC atangin emaw mi dang dangin a lem kan lo siam sak avanga Indian citizen an nih phei chuan nuaihsawm thleng chawi theih kum kum sawm lungin tan nuaihsawm thleng chawi thei ni. Chuvangin VC ten emaw, Local Council tu ten emaw tik lo tak an lo siam palh a nih chuan kan fimkhur a ngai. Kan in man chhuak palh a nih chuan a siamtu te kha illegal immigrant ho ang tho khan hrem an ni dawn a ni. A inang a nih chu. Chuvangin dan dik loa a rawn luh chuan sumdawng thei lo hrim hrim, ram a lei thei lo hrim hrim. Mizoramah phei chuan Mizo lo tan ram a nei thei lo, vai ho in rawn nei thei lo. Chuan anni foreigner ho phei chu nei thei lo lehzual. Amaherawh chu an nei thei dan awm leh tur chu India ramah mi hausa deuh pakhat Tahan atangin a rawn thawk lut a, visa a nei a, chuanin working permit a nei a, tiraw? Chuan dawrah ka hawng ve duh a, Aizawlah khian kan ram ania khawnge i restaurant te ka hawng ve duh a ti a ni. Khami proper document a a rawn kal chuan investment kha nei ve thei ta a ni. Chuta erawh chuan bank account hawn te, i ram lei te kha a la ni chauh. Amaherawh chu undocumented an tih, an rawn luh leh chhuah pawh hriat loh, lo hawng ve tawp kha chu a thei loh hrim hrim. Umm. Awle. Chiang em? Tikhan sawi sawi aw eh a chiang viau zel e. Chuanin Manipur lam. Nichina kan sawi ang deuh khanin kan lo phek en tawp zel a ni. Tlangpuiin Mizorama awm Mizo te hi kan fel a, kan thinlung hi a tha em a, kan rilru hi a tha em a, thil hi kan zuk ngai pawimawh em em lem lo a ti ila ngai pawimawh lo ka ti awmzia chu thil hi kan zuk ngai serious lo a ni dan phungin thil hi kan kalpui em em lem lo vangin ngaiah te pawh hianin min nei ve mawni chu a tih tur khawp a ni a, chuvang chuan kan rilru hi tha em a ni. Tuna rawn sawi ang khanin foreign atang hrim hrim chuanin ral tan anga rawn kal a nih chuan engmah a tih thiang lo bur mai ni maw engmah kha pek a thiang lo. Amaherawhchu mi hausa tak mai pakhat foreign atangin visa leh working permit nen Mizoram a rawn kal proper document fel tak mai khatiang khanin a nei nih chuanin i hetlama sumdawnna khatiang entrepreneur ang chi te kha engemaw thil tih duh neih chuanin a proper document maw a mimal document phalna thil engemaw atang khanin thil tih theih na chen chu a awm ve a tih ve thei ang tih khanin i Pu Hriata khan a rawn sawi. Khami pawh kha kan hre tlang dawn nia. Teng te pawh ni maithei a, kan zirlai teng te pawn Mizoram quota, Mizoram chhunga cheng te quota te pawh min chhuhsak a ni tih te pawh an awm a, hemi chungchang hi i sawi zeuh duh em? Hemi chungchang hi a interesting lutuk a ni. Thil ka sawi ang khan resident awm nan emaw, eizawn nan emaw chuan rawn hmang ve thei ni. Amaherawhchu MPSC in exam ta a ni tawh. Mizoram Public Service Commission, Mizoram State sorkar hnuaiah hna a lo ruak ta a ni. Manipur, Manipur te leh Assam angin NC Hills tih te Tripura atang pawn a rawn dil ve thei ni. Amaherawh chu tak khan ka sawi chu Group A chinah pawh hian tuna kan invenna awm ber chu Working Knowledge of Mizo till Class VIII tih nia. Pawl riat level in Hindi an thiam chuan a ka ti Mizo an thiam chuan an dil thei kan ti ringawt mai ni. Chutah chuan entir nan mahni lawkah pawh Assistant Controller of Mines hna a ruak a, an dil a ni. A diltu kha vai Delhi mi ni daih mai a ni. Marawh chu an han exam a, a tlin tawh hnu khan kha vai kha Mining Engineer degree nei a ni lo ni tih an hre chhuak leh ta a ni. Chuvangin an cut ta a ni. Chutah tak chuan hmani pawn MPSC ah ka va kal a, zirlai tam tak in min be ve thin a, ka va zawt chiang a ni. A nih leh Assam ah pawh Meghalaya ah pawh state dang teh ho ah phei chuan maw permanent resident, permanent resident of the state a nih loh chuan state sorkar ah khan inkhap theihna awm a ni. Entirnan public employment kan tih UPSC level emaw central sorkar hnuaia hna, central sorkar te central sorkar hnuaia company lian PSU kan tih ang chiah te chuan ih state state hisapin a indan theih loh a ni. Mahse Mizoram state sorkar hnuaia hna la tur chuan Mizoram mi lo chuan a dil theih loh tih kha khami state chhunga mi tan khan siam ngam a ni. State dang pawn an siam, Assam tak ngial pawn a siam a ni. Chu chu kan la nei ve lo a ni. Mahnia ka sawi a, MPSC lamah ka kal a, MPC hotute chuan Pu Hriat Keni chu khami dan siamtu kha kan ni lo va, department ina hna an duh i qualification maw, qualification leh engemaw mamawh an rawn ziah ho kha kan lo ti lar tawp a, exam kan conduct tawp a ni tih a ni. An dik ve lutuk. Marawh chu GAD atangin emaw khawi atang emaw ni hian Mizoram resident, permanent resident, at least kum sawm emaw kum 15 emaw tal a pa emaw amah emaw awm Mizoram awm phawt loh chuan dil thei lo ti dan siam a ngai. Chutah a nih chiah chuan Manipur atanga rawn kal te, Assam atanga rawn kal te, Tripura atanga rawn kal te, Indian citizen ve vek, tribal ve vek tho kha maw an englo dawn ta a ni, an dang thei dawn ta a ni. Tin, rizathlak leh em em chu maw. बहुत सारे लोग समझते हैं कि 4 दिन में हम हिप्नोसिस सीख ही नहीं सकते और मैं आप सबको बताता हूं कि आप 4 दिन में Muan helai taka pawimawh lutuk a maw? Hi Schedule Tribe kan tih hi ST quota Mizoram ah chuan General kha ST kha General kan ni tawp a ni. Chuan entir nan Gurkhali thenkhat i MPS te pawh an awm a, tikhan smart deuh deuh tangkai deuh deuh an awm a, khang kha eng ang in nge an lut an luh kan tih chuan General quota in an lut ta a ni. Mahse Manipur a te NC Hills a mi te leh midang te kha chu ST quota in kan luh tir ve tho si ni. Tin Manipur ah te englo ah NC Hills ah te chuanin an lo tough a, an lo bei nasa thei zawk a, keini Mizoram ai chuan an lo zia zang thin ta a ni. Chuvangin Mizoram University hnuai chhuak te khawi hmun pawh ni sela Mizoram a permanent resident lo lo te khan rawn chulna ta lutuk a ni. Khalai tak erawh kha chu kan sorkarin tuna sorkar thar pawhin an ti thei anga an duh chuan kan sorkar hian permanent resident at least last 10 years, 15 years tal amah emaw a pa emaw awm loh chuan tling thei lo tih kha an siam thei a, a fair. Public employment ah all equal all persons are equal ni lovin Mizoram permanent resident tan bik a siam a ni tih kha kan ti theiin a lang a, India erawh chuan Central India, North East tel lovin tih nga maw a siam thei lo. Keini State sorkar erawh chuan kan sorkar, State sorkar hna bikah chuan a siam thei. Chuvangin kan sorkar hian siam se ngai pawimawh se ka ti ngawt mai. Zirlai ho aiawh inkar kha lai tak kha chu uar tek tawk in ka rawn sawi ni chu. Umm awle a lawmawm e. Va chiang thin ve. Topic a zau ang reng a sawi tur a tam ang reng viau a, chuan raltlan te chungchangah khan kan kal zel a, tah chuanin smuggling hi han sawi ta ila ka tia. A then chu khi lampang carton char char a number four han tawlh te an awm a, a thenkhat chuan kuva an tawlh a, chu chu khi lam mi nge he lam mi pawh an awm tho ang a, chutiang chu ni ta. A then chuan thawmhnaw, a then chu ditin mamawh loh theih loh an la lut a, then chuanin eh nge ni hmai hnawih lampang maw ka tiang teng te an la lut ta a, chuan chutiang chu a ni a, helai hianin heng ho hi an che nasa viau em a bikin eh enge han sawi phawt teh aw khalai kha. Hmania kan sawi kan sawi ngaihnawm deng ang maw hmania Davida case airfield Davida case kan ngaihtuahna lamah kan SP Aizawl SP Pu Rex-a kan kawm a Pu Rex-a sawi kha ka rilru khawih lutuk a ni Pu Hriat inactive ve si a social media leh thil tih velah social activist ang pawn in intang nasa lawmawm a. Amaherawh chu drugs lampang hi drugs peddling lampang hi tui ve deuh tawh aw ti a ni. Enge awmzia ka te kan zawh chho khanin Mizorama suahsualna kan tih tualthahna, inkhawihna, rukruk leh thil dang zawng zawng HIV tih thleng pawh hian drugs related hi a tam lutuk a ti. Kan crime zar tam rei deuh thaw hi drugs avang a ni tih ta a ni. Chuan drugs chu khawi mi che khawi atanga rawn kal kan tih leh chuan Burma lam atanga rawn kal a ni. Chuan Burma lam atanga rawn kal kha kan hriat tur chu kan unaute kan tia an tlang thei dawn chuan they will do whatever they like maw a theih ang zawng zawng kha an ti ta a ni. Tah chuan an rawn luh an rawn luh khan lo thawhpuitu kha awm ngai ta a ni. Tin, kan thalaite kha an lo nguai ve laklawh tawh si a, nu leh pa te thiam loh pawh a ni ang a, nu leh pa te hian taimak te tumtum hian kan zirtir tlem em em a. Tah khan kan thalaite khan awlsam taka han kai ve deuh chap a maw tih khan duh a, drugs phei chu addictive ropui sia a vekhat an ti a, an sawi dan tak phei chuan a thlawn ten a free ten an tih tir duh phawt a an ti, an an addict thei nan chuan an addict hnu kha chuan pawisa khan ngaihtuah lo thei lo ta an ti. Chutah tak chuan tuna ka sawi lai taka chu tuna kan unau te kan tih Burma atanga rawn lut te khian keinin kan ti unau ang hian min ti unau ve lo a ni ka ti a ni. Unau te Mizo chhungkua tih chhiat nan khan kha drugs a kha an rawn la lut duh tlat a. Rilru ah inchhirna emaw in nge nei tim eina nei lo khan an hralh thei phawt chuan chu a free te pawn an pe duh. Chuvangin a pawimawh bera chu khitah ram border issue kan nia border fencing kan tih kha tha deuhin ti vat ila chuan an rawn a rawn lut a kha scanner in hete bag check ni lovin US leh Mexico border an tih ang khuanin enge ni x-ray CT scan lian deuh chi maw motor nen emaw an bag taksa pungpui lak theihna kha awm sela tah khan point lovah chuan lut thei dawn lo a point panga vel an hung dawn a ka hriat dan chuan mi Chin Chin state leh Mizoram karah hian khatah khan khatiang scanner kha dah fur ta ila ka ti a ni chutah chuanin a supply reduction kha chu awm ngei ngei ang chuvangin tuna ka rilru natna em em thin a chu kan unaute chu ni ve ngei amaherawhchu kan chei unau angin min chei unau ve lo a. Heta an rawn kal hian neitu nihna feeling an nei lo a, mikhual, mikhual ah pawh mikhual che zek zek thei kha ni ta a ni. An rawn luh dana kha a mumal tlat lo avangin chhinga venga an rawn tla thla a, sumo in chuan thil an ti ru a, drugs an tawlh a, tual an that thei a, engpawh ti rawh se, Ṭiau lian khan chho leh mai ni. Ṭiau lian khan chho chuan um thei tawh lo. Chuvangin Thailand a han kal ang deuh lek on arrival visa tal an nei ngai. Mizoram ah khawngain address tur tih tal kha ngai a ni. On arrival visa chu khawi lamah hian i ringawt mai. Loh chuan heng ho hianin an rawn keng a, an hlawk dawn phawt chuan chuan an hlawkna kha tuna kan sawi Sailova te thian dun ti mai maw? Thian dun ti ti hlauh ila tiraw? Sailova te thian dunin an sawi ram lei chungchang te pawh an lo lang ta a ni. Chuan ram lei kha an sawi dan chuan pawisa in an lei tlangpui. Bank transaction an ngam an ngam bik lo a ni. Bank transaction an ngam an tih dawn chuan Singai deposit emaw Singai lak chhuah khan bank khan income tax ah an hrilh ta a ni. Chuvangin illegal a pawisa an hmuh kha black money kha tih huait nan ram lei te maw an hrat ta em mai a ni. Chuvangin kan unaute hi an inngaihtuah chian ngai a, an awm tha duh lo a, hetianga free flowing deuh a, harh kha phar thawven deuh a an awm chho chuan kan report zauh zauh thin dawn a ni. Chuan deport zauh zauh tawh ang a, kan deport zauh zauh loh kha chuan amaw khutah Central Jail ah kum hnih vel an tang ang a, kum nga vel an tang ang a, chutah thawn hawk kher kha a ngai leh dawn ta a. I khatianga i kan thatna an rawn hriat a avanga min ngama an duh dan dan an awm kha chuanin report mai kha chu duhthusam a ni khawp mai, report ngei ngei kha duhthusam a ni tak meuh a ni. Sum tam tak nu cheng nuai sawm thleng pawn chawi anga khatianga a zahnih khat rual kan tih kha chuanin an fimkhur ve in ka ring. Tunah chuan kan an fel em alawm, veng thenkhatah phei chuan yma a hruaitu ten nia tiraw Kohhranah pawisa an thawh hnem an tla tum leh bawk sia. Chuvangin chuvangin raltlan ni ve kha chak awm ngawih ngawih mai. E khai aw. Dik chiah. Khalai kha kan sawi ta sa sa a sawi lut lawk ila. Nia hei kan moral te pawh hi mipui tam tak a ti chhia in ka ring a. Tam takah chuanin Chiko te te pawh rawn tawng chhuak a, tikhan tute pawn i hausak thut kha an chak deuh tawh a ni maw? Tlai chuanin kawng thar leh daih a, Kohhran lamah kawrah hmang leh a, tiang khanin sum tam tak an pek chuan chungte chu nia eng nge ni moral kha a ti chhiai ti ve em? Helai helai hi ka veina rei tawh lutuk a maw? Ka zir ve nasa tawh lutuk a. I kan Kohhran, Mizo chu Kohhran mi nih hi inteh nan kan hmang a ni. Pu Hriata chu a fel lutuk, mi rethei pawh tanpui peih. Mahse, thawhlawm a thawh tha lo a, Kohhranah a inkhawm tha peih lo an tih chuan a bam daih. Awmzia chu mi fel leh fel lo teh nan khan Kohhran a inhman leh hman lo teh nan kan hmang ta a ni. Sawi dik khawp mai. Chuan khawi tang nge pawisa a hmuh tih kha Kohhranin a en tawh lo, Income Tax an ni, Income Tax Department a nih loh vangin. Chuvangin entirna mi thenkhatin tun thlaah nuaih khat sawm pakhat a thawh sela, sawm pakhat a nuaih khat a thawh chuan nuaih sawm a income tihna a ni tih thla khan. Hei hi thianpa i rawn thawh ve ringawt hi nuaih sawm hi khawi tenge i hmuh leh ti ngam sela chuan Kohhran hian. Nia, lak luhna maw? Maw? A Kohhran hianin tih tur tih theih tam lutuk Kohhran a tlak tum nuam kan ti ber. Kohhran upa nih phei chu politician pawn enge ni upa C Lalramzau an ni tho advocate. Enge upa advocate engineer si lo ram zau an nei. Chuvangin khami upa nihna ang zawng zawng kha flashy points ah kan hmang ta a ni. Chuvangin kan ram leh hnam hian sum kan duhna chhan hi eng dang a ni lova, mahni pawh mi pakhat in pu hriat enge i hmuh ve dan a tia, Mizo Kristian te hian Pathian kan nei mumal tawh lo ni maithei. Pawisa pawisa hi kan Pathian tawp niin a lang a ka ti a ni. Mahse chu chu kan sawi uar mai mai a tak takah chuan a ni lova, mi fel tak tak Pathian ṭih tak tak an tam a. Chung ho tawngtaina avang te, chung ho inhlan thin avang te chuan Mizoram hi Pathianin min la phawisan lo nin a lang a. Chuvangin Kohhran role hi bon lutuk a ni tih kha ka sawi duh a ni. Tunah pawh zu an zuar dawn a tiraw? Grape wine leh local zu an zuar dawn a. Tun zana ka hriat ruk dan chuan Kohhran pawn Mizoram Synod pawn support rap thlak an ti. Awle. A dangah hian an kal ta lawk ila. Ka sawi kha zawt ni chu. Khawtlang a kim lohna chungchang deuh te pawh kha ni chin khan i rawn sawi a, crime tam tak khi damdawi kaihhnawih a ni tih te police lam atangin kan lo hre ta a. Tah chuanin thenkhat kan thiannu pawn emi kan tih tih dawn tih a hriat hianin ih kan eng nge ni nula pakhat chu a hnungah. Tu emaw in a um a, chuvang chuanin kan khawpui teng te pawh hi a him tawh lo, a hlauhawm tih zawng khan a sawi a, kha kha khawtlang nun hi smuggling kan tih tih a bik takin damdawi tawlh hian hei hian min ti khaw lo hle thei dawn tihna a ni maw tih lai vel kha i thual nawn duh em? Chulai chu hmanni hmanni SP Aizawl SP office a kan kal atang khan ka ngaihtuahna hi a luah nasa em em a ni. Tuni sawi pawh kha hmeichhia kha a inchei deuh hlek chuan Bag changkang deuh ah chuan pawisa a nei tur ah ka ring ang a, addict ka nih chuan tlai lamah ka kuata kha ka duh ve si a, ka risk dawn a ni. Chuvangin an ngaihtuahna zawng zawng kha ruih theihna tur, injection leh zeuhna theihna tur a nei a duh a nih avang khan biakinn pawh, biakinn a thawhlawm thawh pawh a rawk duh dawn a ni. Chuvangin drugs hianin keimahni min effect lo maw kan ti a, kan chhungkua drugs addict an awm lo a nih pawn engti zawng maw tal hian tun hnaiah Direct lo or indirectly min affect dawn hrim hrim tih kha hriat a ngai ta a ni. Tin, chu chu chi hnih awm tak ka sawi chu, pakhat chu supply reduction, Burma atanga rawn kal kan kan block a ngai, kan reduce a ngai, chutah demand reduction an tia, drugs addict ho leh drugs tih hrat ho kha kan in enkawl that a ngai. Mi ramah chuan drugs addict ho hi patient angin an en a ni. Dam loh angin. Kini ah chuan vaw pawp pawp mai a. Maw inpuan hma loh chuan kan vaw mai ni. Chuan kan che chhe ta ni kha airfield ah pawh. Chuvangin a pawimawh lai taka chu drugs addict ho hi khawngaih taka hmangaihna nena patient nena enkawl an ngai a. Drugs drugs supply leh drugs demand a kha a tlem phawt chuan a suffer hi chu drugs suffer avanga thi an tih ang tak hi chu an tam lo ang ka rin danin min tumna tak tak a neih chuan a rawn chhuak thei tho. Chuvangin theipa tawka be ngai, chuvangin tunah pawh zu kan zawrh te pawh hi a sawimuaina pakhat chu vui ve deuh chalh hi kan duh tlangpui a mak deuh mai chu maw Mamuan. Mizo te hi hnam changkang ve deuh si ngaihtuah cheng lo kan nia. Kan thalai te hian kan thalai te hian sap ho sap ho weekend an hmu a, chu weekend ah chu Monday to Friday an thawh hnuah weekend an enjoy thin tih ngaihtuah thleng leh tawh si lo khan sap ho weekend ah kha Monday atangin enjoy kan tum thin ta a ni. Kan buai nuai ringawt mai ni. Awle, chuan a dangah kal leh lawk ila, a tawp lam kan hnaih tawh a, zawhna kha a zawh thei a ni tih kha kan han puang a, chuanin kan zo tep a, lo inngaihtuah ta ula chuan kan video te kha like kha min lo hmeh sak luk turin kan han sawm bawk chu ni se. Chuan i India dan a khir zia kan hre ta a, chuan kan in unau tawn ta kan in unau tawnnaah hian Eng ang chin nge kan indawnsan dan tur, raltlan te awm dan tur ni ang ka ti a, hei hi chhan a har ang em han sawi teh. Umm. Example ka peng cheng a maw? Chuan kan hrethiam ang lo ngaithla te pawn policy pah i awm a, Diakkawnah ka rawn zin a ni. Ka rawn zin a, entirnan seven day in lo ni ta hlauh a ni. Sign hmeh ngai lo va, vuksa ka hmeh chak asin maw le rawn ti ngawt kha chi lo ni. Mamuana te hi engtin nge an awm? An fate lehkha zir a ngai pawimawh em? Nge an ui pa a ngai pawimawh tih thleng khan ka zir ve ngai. Tak takah chuan a tir lama ka sawi ang khan kan unau te ngawih ngawih in kan en. Kan en unau over lutuk a, an ni erawh chuan min en unau lo va, sumdawn nan, rawn tlanchhiat zuai nan, silai tawl nan, drugs tawl nan, thil tha lo zawng zawng tawl nan min hmang duh a ni. Chu hei hi hemi tawngkam hi social media pawh hian ka hre hnem lutuk a. Hmun hrang hrangah ka hria, ih Facebook ah te pawh ka hria a, tin WhatsApp angah te pawh hianin ka hre hnem khawp mai. Chutih rual chuan YouTube ah pawh hianin eng channel nge han sawi fak dawn chuan ka chiang tawh lo a, khatiang lampang kha rawn sawi an awm tawh a, tin ih live ngei a ih sawi ka hmelhriat te tawngkam atanga an rawn sawi lan ka hre tawh a ni. Anmahni hianin ih kan lo that lutuk avang hian anmahni hian min hmangaih tak tak lo tih kha ih sawi thawm hi ka hre teuh mai. Kan ram an rawn kal a, kan lo zaidam lutuk avangin min ngam leh lutuk a, chumi vang chuanin anmahni tum ram hi eng nge ni kan hre tawh si lo a. A then chuan sum an dawng a, tikhanin an inbeng bel a, khatiang khanin an awm thin a ni. Mizo hetlaia lo awm sa te hi sumdawn nan hian mi an hmang nasa lutuk tiang zawng te khanin sawi hi ka hre nual mai ni. Hemi chungchang angah te phei chuanin keimahni Mizo dik tak ho, Mizorama awm, Mizorama cheng dik tak ho hi kan harh thar a ngai tih kha ka rawn sawi leh lawk a nih chu. Chumi awmzia chu min kher hap hawt lo tihna in inah rawn rawn kal ta ila, thutthlengah ke hlang vel ila, meizu vel ham ham ila, in nu kha khawi maw tui min suah teh, inbualna tur min simsak teh ti vel tak ham ham ila, min thleng rei pei miah lo. Chuvangin kan zuk awmna te, kan thlenna te zia, an chhungkaw zia, an veng zia, an khaw zia ang deuha kan awm ve kha ngaih ta a ni. Khati chinah chuan ka tih chu Mizote hian kan unaute kan khawngaih rapthlak. Tin, i bulah pawh ka sawi duh chu kei tak mial pawh hi Burma vawi nga vel a kal tawh a ni. Tahan tih te, Khampat Bungpui te pawh ka va kal ve tawh a ni. Kan nu nen pawn thla kan la dun ve ngei tawh a. Khampat Bungpuia thla kan va lak a, kan va kal tum phei chuan ka ngaihtuahna hian ka pa pu, chumi pu, chumi pu lah chu ka ngaihtuah nghal a ni. Khang lai velah khan an lo tal ve thin dawn a ni tih ka ngaihtuah chuan lung a ti leng nghal, hnuk a khuih a kawih nghal. Marawh chu hetia kan nitin nunna lamah in unauna emaw inchhungkhatna kan lantir tak si loh chuan chhungte chhungte tih khan awmzia awm ta lo a ni. Chuvangin eng ang chin nge kan kan huam ang huam lo ang tih chu tunah hian ka sawi lawk ang a, a nan lo ti mai thei a, duh leh na lo ti lawk sela Burma lam atanga unau rawn kal te khan. 20 21 nge 20 aw ka chiang lo va, mnf sorkar khanin Assembly ah Mizoram Household Census bill an pulu thut mai ni. Chumina an tum ber chu chakma ho dan dik lo a rawn lut man chhuah an tum na a ni ta a ni. Tin, kan hriat tur chu ka sawi ang khan citizenship issue hrim hrim mai hi State Assembly thu a ni lo a, State sorkar thu a ni lo a, Central thu a ni. Chu chu kan zpm hruaitute pawn an chiang chho zel dawnin ka ring a. Marawh chu Pu Zoramthanga kan hria a, Pu Zoramthanga sap tawng thiam, intithiam vel leh lehkha ziah nuam ti lutuk khan synopsis ah khan tian a lo ziak tel a ni. Mizorama food distribution tih te essential commodities tih tih nge ni distribution han pek kual velna dik tak an pek kual nan leh economic planning te kan nei theih nan Mizorama chhungkawm hi kan hriat dik ang a ni ti ta a ni. Flow mawi lutuk a ni. Tah khan central sorkar khan no an ti thiang lo reng reng. Kan state chhunga in leh lo kha per house kha kan chhiar ve dun a ni ringawt mai a ni. Mahse tah khan Pu Zoramthanga khan mawi tawk khan and also to detect foreigners tih ziak tel hlauh mai a ni. Foreigner te detect nan an ti khel kha Governor ngaihdan ni lo a President ah a thawn thla a, a zuh zui der. Khatiang chi kha tunah pawhin nei ve la ka ti a ni chu. Zpm sorkar hianin hetah Food and Civil Supplies atangin ration card check tih te pawh an ti nual tawh kha maw zpm hianin ration card var, ration card hring eng tih vel an tih kha uluk deuhin chhiar se la, chumi chhiarnaah chuan government department ni lovin yma te, YLA te, Mara Thalai tih te, Mizorama district tina enge home chi khan tlawm ngaihchhuahin tute nge rawn pem lut, 1971 hma rawn pem lut tute nge hei hi Lianthangpui a nia, Lianthangpui tunge i pa? an ti ang a, ka pa chu Tluanga a nia tia, Tluanga chu khawi mi nge? a ti ang a, zawt ang a, khitah Tidimah lo nih chuan a rawn luh dan kha dik lo tihna a ni ta a ni. Chuvangin khalai taka kha census-a kha smart deuhin kan in unauna that tho theihna turin inhiriam chuang miah si lovin kan raltlan kan tih ho te, refugee pawh ni pha lo, illegal immigrant ho te kha an proper place-a kha society an hriat ve mai ta a ni. Chumi an hriat loh chuan an pawr ta a, khami duh duh huna man theih, duh duh huna thawn haw theih an ni tih an hriat hnua an la awm tha duh lo nih chuan ok ti ve mai thung. A phone na tur number kan sawi tawh a, online in a report theih bawk a, kha kan hriat a ngai. An lo intih pawr leh hlauh chuan maw? Va dik ve. A lawmawm e. Chuan kan sawi ve leh thung ang a, i hei Zofate kan inzar pharh nasa tawh khawp mai a, khawvel hmun hrang hrangah kan awm a, USA ah teng te pawh an awm a, Chuan kan Burma unau kan zo hnahthlak puiteng te pawh an awm a, tlai chuanin kan sorkar hruaitute leh kan NGO hruaituteng te pawh an zin thla fo va, tiang chuan thil program pawimawh tak tak an hmang ho thin a ni. Tlai chuanin kan in close viau a tha a lawmawm ka tia, chuta ka sawi duh zawka chu NGO role play tur hi enge eng nge ti se raltlante chungchangah Eng hi nge ti se i tih aw ti lai kha. India Constitution hnuaiah hian MZP tih te yma tih khan awm lo hrim hrim a, thuneihna nei hran pah lo hrim hrim a, kan in ngai ve a, zaithiam kan in pe a, chuan ah te nan khitah enge Ridila te pawh Zokhawthara te pawh nei tawh kha maw MZP conference tih vel zaithiam Zofa World Zofa Federation tih vel maw ti kha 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 chu a dik ka ti reng a dik ka ti reng. In unauna hetia in zaikhawm a in unauna kha chu a mawi reng. Amaherawhchu ka rilru tak tak pawn ka ngaihtuah ve thin a, kei hi kei hi Indian ka nia, Burma ka han kal khan ka sawi kai lawk ang a, Mandalay-ah Siampahranga kulh kan en a ni. Chuan foreigner tan cheng dollar za pek a lo ngai a. Chuan ka passport ka hmuh mai sia keiin Indian passport hi foreigner ka ni ve tlat mai a, dollar za pek a ngai a ni. A dollar pawh chu ka nei chuang lo a ni. Chuan Zaite ka ko va, Zaite hei an blog teh kawl tangin engtinge entry fee min khawn in ka hria ka ti a. Zaite a rawn kal a, Burma tangin be zat zat a, ani hi chu Chin a nia. Mahse India ramah awm rei tawl tuk a, Burma tawng pawh a thiam lo a, chuvangin engvangin nge Chin te chu entry fee in khawn ang a ti ve daih mai ni. Tam deuh. Chuvangin inzawm khawm ni lova ram hran hrana Mizo taka kan awm te hi a tha zawk em aw tih ka ngaihtuah nen. Chuvangin a hran pa a under one umbrella awm hi kan la zo rih lo. Kan state ber pawh a la nawi a ni. Sawhthing hral ringawt ah pawh kan la buai nia maw. Chuvangin, chuvangin sawhthing pawh hral mumal thei rih lo kha chuanin hetah zau zau deuh zawk a inhungkhawm kha la tum rih lo ngawm ila ka ti a ni chu. Kan unau dawn kei phei chu min hriat angin Republic of Mizoram believer, Republic of Mizoram ringtu ka la ni fan. Pathian hian Mizo te hi India ramah tribal turin min siam ngawt bik lo. Hnam ropui kan ni dawn tih ka ngaihtuahna ve tho a ni. Amaherawhchu a step kan lak danah khan kan in unau tak tak ai mahin kan in ti chau ṭek anga, ka in ti ka in bei vak anga, ka in that vak vak ang tih pawh a hlawm deuh ni. Chuvangin tuna Sailova leh nge nei an ṭhian pakhat maw mawl ve deuh ve deuh te mai a, amah kha a khat diam ve a ni mai a. Thamina a rawn ti ang chi boruak level ah kha chuan cheng vak lo ila kha kha fiamthu thawh nan umi mi zawk la tih kha kan englo duh a. Chuvangin zanin hian kan podcast atang ka sawi duh chu Pu Hriata Chhangte emaw Mizoram Mizo ten Burma mi kan khaw lem lo a hran pahin amaherawh chu Mizorama kan check mil loh ang zawnga an rawn kal erawh chuan kan thik thu che ve a ni tih an hriat ang e. A dik chiah. Tunah pawh khilai atanga rawn luh a Mission Veng Kohhran a inkhawm ve mai lova Zomi inkhawmna an la nei hrang ngat te kha an inti Mizo loh zia kha chiang ta a ni. Chuan Zo hnahthlak tu pawh inti Mizo chu Mizo ah kan pawm vek a, an inti Mizo duh lo chuan engvang nge unau unau kan tih lem ang maw? Nimina nizana ka rawn ziang khan Far cousin, first cousin pawn lo, far cousin khan dah mai mai la tawk ka ti. Far cousin. Awle, ka kha ka zawh tum tho che ania. I political party hrang hrang kan nei a, chung ho chuan in insuikhawmna hi agenda an nei deuh vekin ka hria. Tin, Zoro kan nei bawk a, NGO ah ani hian insuikhawm an duh bawk a, i tiang chu a ni a. Tin, Pu Hriata te pawh Republic of Mizoram ten tia tiang kha ni ve tho va. Chu chu in unauna hi engtin nge awm zel sei tih lai vel kha i la sawi belh duh em? In chutin e Mamon ka lo sawi chu maw? Entir nan unau pali an awm a ni, mipa nupui an nei vek ta a ni. Unau pali nupui nei kha an sawi dan chuan hei LPS, LPS Vision te chhungkua hi an fak, an nupui te an fel a, tu nupui ber nge pawh hriat loh khawpin an inngei an ti, a ropui an changkang. Mahse, chhungkaw tam tak chuan i mo pahnih pathum awmkhawm hi a rem lo tlat. Buaina chhuak duh. Chuvang in dan tur, compound pawh nei hran tur, hung thlap tur pawi miah lo. A pawimawh nia occasionally in chhiat nei that nia in va ngaihawm ve chutiang khatin ka pa enge i dam em? I chawi tui mai inti vel te pawh kha tawk viau in ka hria. Chuvangin tuna Burma rama Burmese ho hnuaia Burma ziak nei tawh ho te leh keini Mizo Indian Indian tribal ho kan kan ngaihtuahna kan thinking process a inang tawh lo hrim hrim. Chuvangin hlawhtling taka awm ho thei tur chuan kan ngaihtuahna kan tih changkan phawt angai. Mizo Mizo anga M-I-Z-O Zo anga kan inzawm loh phei chuan hei chuan ka sawi nawlh ka sawi nawlh a, ka tui thlawt lo. Zomi emaw Pu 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 Lalduhawma'n Zoland Zomiland tia mi zuk sawi muang te kha Nothing doing, engmah ni lo. Avang chu MEZO Zo hi Pathian mal a sawm a, Mizoram min pe a, India rama 23rd state of Indian Union kan nia. Chuvangin Mizo anga mi an in identify thei lo ni tur chhan ka hre lo ni chu. Tin, Mizo hi Lusei ang chauh maw, Lusei chauh Mizo maw tia sawi tum ṭal ho hi chuan phakar vang mai mai. A tak takah social media khawvelah phei chuan a tawpah Singson awm nge, Chhangte awm nge, Pau vang nge, Gangte nge Guite nge engah mah kan ngai lo. Mizo tawng kan biak theih chuan kan nui khawm bawk bawk a maw? Chuan kan inkawm thei vek. Chuvangin hetia kan la zo loh laia lo inzawm khawm tum vel hi political agenda satliah nia Zoro te pawh ka sawi fawp a, Zo Zomi reunification an ti a. UN declaration te pawh kan ti a, ka sawi tak tak a, India thuneihna, India phalna loin engmah kan ti thei dawn lo. Tunah hian inzawmkhawm duh tak tak phei la chuan ka sawi fo thin a, Zoro pawh Zoro pawh ka rawn chhuah tir khan ka pawl zawm hmasak ber, ka membership fee ka pek hmasak ber hi Zoro ni ve a. Tah pawh chuan ka sawi a, India chakna nen Bangladesh a kan unaute, Burma kan unaute hi hel angin tunah pawhin kan sawi tum a chu Central sorkar khuan Mizoram sorkar aiin CNA emaw Arakan Army emaw a be ngun zawk min hre lo mai thei. Chuvangin Central na hmang khuan Zo hnahthlak ho te inzawmkhawm ve kan duh nia Modi hneh khuan Pu Dawma te ho te leh kan pawh hian zuk ti ngam sela min pui rawh u an ti ang a. Bangladesh ah pawh Bangladesh ah pawh Chakma an hel ho khan an hel khan Santim Bahini ho kha India BSF ho in an pui ziah lawm, a inkah apiangin India BSF an thi ve ziah lawm. Chuvangin kan unaute inzawmkhawm tak tak kan nih chuan Zoro pawh hian India base in inzawmkhawm phawt a ngai. Chutah India hne base a kan inzawmkhawm hnuah ok, ei leh bar kan tha thawk a tawh maw, idea kan nei ve tawh maw, India in Act East Policy hnuaiah rail a rawn siam a, super highway a rawn siam a, chutiang khatiang a nia. Tunah chuan indo pawh ngai loin Modi hnenah, Central Sawrkar hnenah China ral lian do tur hian Mizo te kan fu ber. Le Republic of Mizoram min pe ula, Bhutan ang khen in duh leh min enkawl chhunzawm zel ula, India pawisa kan hmang anga, Indian Army kan hmang anga, chutah chuan tih awm a ni. Chu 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 kei chuanin ka dream ve tho a ni, ka dam chhungin ka hmu hman tawh chuan ka ring chiah lo a, engmah a hriat lo a. Amaherawh chu kha kha kan kalkawng tur zawk a nia. Chumi a ni chuan a nih avang chuan kan Jerusalem Aizawl kan tih khawvel zawng zawngin a Mizoram tia ka ram tia an koh theih Mizoram hi develop phawt a ngai. Ei leh in ei leh barah kan changkan ve phawt a ngai. Sawhthing ringawt buaipui level chuan engmah la tih theih lo. Umm. Dik e. Awle. Aw a dik e. A chiang viau mai. Chuanin Pathianin hnamah min siam a in unauna kawngah kha chuanin mi tlem te hian min ti hming chhe thin a, mi tlem te vangin lehlam pawn thinrimin ka ring a, chutiang chu nia a tam zawk hi chu in unau vek an nia, a suala pawh a tha pawh engpawh ni se kha kha chu ih kan support vek a ni tih lai kha kan sawi duh a, in unauna chungchang marawh chu inzawmkhawm dan tur te ngaihdan a hrang em em a, intibuai lo tawn a, hnawksak a, awm tawn lo va tia kan awm ho hi a tha ber a ni tih kha kan sawi ni sela. Tlai hian zawhna a awm a, zawhna awm deuh hlek ka rawn la tan a, zawhna awm lo chuanin i kan duh tawk thei tep e, darkar khat a ni tep a, he ka zawhna hi min lo hria min lo hrilhfiah sak teh u, kan khua Sangauah hian raltlan Burma sumdawng hi trade license pek an ni a, hei hi dan kal a ni em? Eng danin nge trade license hi pek an nih theih ti lai? Chu chu tuna mi a rawn zawh hi. Indian citizen loin a nei thei lo a, Indian citizen loin a nei thei dan chu India rama sumdawn phalna working permit emaw a neih chuan a dil thei. Amaherawh chu heta lan dan chuan Sangauah chuan foreign direct investment angin a rawn kal lo va, investor angin a rawn kal lo va, i tute emaw hming hawiin emaw amah kha Indian citizen vote nei address nei angin kan lo ziah sak tawh tih a ni mai. A nih loh chuan foreigner angin chulai Sangau bawr vela i pheikhawk zawrh emaw khate dawr hawn vel biscuit zawrh vel kha a thei lo tur a ni. Chuvangin khami kha duh leh zawt thin ula enge khawiah enge license a pe tu te chuan eng base in nge an pek ve. Entirnan voter ID pawh lo nei ve thei ta khawi tenge an lak. Tunah pawh kha tunge kan zaithiam pa kha Sawm a mi kha. Benjamin Sum. Benjamin Sum. Kha pawh kha kan tih kan tia kan lawm lutuk alawm kan nula te pawn an ngaisang lutuk maw tirawn fans ti hum hum marawh chu dik lo deuhin dik lo deuhin i date of birth kan i birth certificate lo siam a an hawi der chuvangin kan sawi duh chu tunah hian Burma unau te kan kan haw lo chhangte Mizo zo hnahthlak inti Mizo Tahan ah phei chuan kal la khitah ngai ni kha Khampat ah phei chuan keini rual Kulikawn te Serchhip ai te in an inti Mizo zawk. Umm a lunglen thlak bawk kan rawn chhuk thlakna a nih tlat avangin amaherawh chu pawimawh lai tak zawk erawh chu kan interest a kha unau pawh ni sek sek ila unau te tunah hian i hriat tur kan sawi duh chu Aizawl ah hian advocate anga kan buaipui tam ber civil case ah chuan unau ram in chu ni. Umm chuvangin khatiang ang te te awm ang khan Burma unau te pawh kha Mizoram an awm lai chuan Mizo angin awm ve sela, keini pawh Burma kan kalin Burma awm angin kan awm ve mai dawn alawm. Keini pawh kan awm ve mai alawm. Hrethiam em? Chuvangin tuna kan thusawiah hian Pu Hriata chuan Burma ho a va haw ve min lo ti palh ange, ka haw reng reng lo. Helama Mizorama kan mikhual a inrawn awm chuan Pu Hriata te hian zingah dan ang zang nge an thaw thin maw, seven day ni em, an fanu an ngai pawimawh em tih ang chi vel ang te kha min ngaih pawimawh sak ve kha ngai. Chu pawh dan lova lut an la ni leh nghal a. Dan lova lut anmahni rawn luh hrim hrim pawh criminal an nih tawh nak lai khan duh duh hun a man theih, thawn chhuah theih, kum hnih lung intang, kum nga lung intang, cheng nuai sawm chawi theih an nih reng lai khan engati nge an pawl a mual thlak lutuk ka ti a ni chu. Aw, hmangaih takin ka sawi duh chu lo ngaithla te leh nakinah pawh lo share kual a chuan Mizo MEZ lo zo in inzawm khawm ang u. Mizo ang lo chuan inzawm khawmna tak tak a awm lo. Chuan Mizo hi hnam ropui a ni dawn. Kan ti kan ti anga India chakna ringin Burma leh Bangladesh kan dawr anga Indian an tehsawh dawn ropui a. Kan duh tak tak a nih chuan Republic of Mizoram kha India chakna a lo piang dawn. Chu chu Pathian plan dan pawh niin ka hria maw. India rama tribal ni ringawt tur hian min duh. Awle, a inzawhna pakhat te kan la tawh ang a. Zawhna pakhat chu Burma lama kan unaute hian midang ID hmangin in leh lo an lei thei em? Danin a phal em? Chu chu a buaithlak a buaithlak lai chu maw? Buaithlak lai chu foreigner ang a nih chuan a theih loh phawt a ni. Tin, chu chu entir nan i World Bank Road ah ram a lei duh chuan foreigner angin a lei lo phawt ang a. Tu emaw chu hemi Thakthing tlang ami emaw Kulikawn ami hmingin emaw lei thei dawn ta a ni. Marawh chu chutah chuan hriat ve fo tur chu lehlamah mah mawn ka hrilh lawk ang che nga. Kan Burma sumdawng te in vawiinah hmeichhe pakhat ang ang kha ka ngaithla a, a thusawi kha dik deuh deuh tam a ni. Burma rama kan unaute pawisa khi kan bat ral sak hnem ve lutuk thu a ni. Kan fair bik miah lo. A eng nge engmah ti thei chuan lo a Burma mi nia ka hek anga duh leh man mai ang tih khan advantage kan la ve tho. Umm, khalai pawh kha ka pawm ve lutuk tho ni. Avang chu Burma lama kan han hmelhriat ho te chuan Pu Hriat Aizawl ah khawn chumi chuan ka nuai chuti zat a bus in a thin dan awm lo ami an ti a. Court ah kal dawn ila, court ah kal dawn ila a thing tu tur kha foreigner an ani ṭut bawk se buaithlak deuh tawh thin ta ni. Khalai te kha kan hriat kan la a. Chuvangin khalai ram lei chungchangah kha chuanin legally, technically a valid tur chuan India mi nih a ngai a. Mizoram mi nih ngai a, India mi pawn an lei thei lo a, list chauhin an la thei a, chuvangin foreigner a ruk a rawn lut phei chu an lei thei lo hrim hrim. Umm, awle, zanin chu bengvar thlak khawp mai a. Awle, tikhan kan duh tawk hnai anga Pu Hriata Chhangte raltlan chungchangah dan thil tangkai tak tak ang chi kha a rawn sawi chhuak a, kan beng a tihvar hlawm viau te pawh ka ring a, Pu Hriata Chhangte ina tuna thil rawn sawi ho a kha viewer ho te khanin kan rilru awm te kha comment section ah khanin lo sawi leh kan tum dawn nia, tikhan tun tuma kan en ho leh theih te ni leh phawt rawh se.